hei voin nia kan du dan lo deuhin media ma chhona nga ya apoi kan ti khop maya ti chuan hei keini sai rang din thar a om kei hi sai rang din thar a om kania ka ming chu zo than pari ania hemi railway award li sa hian number 5 na hi kania ti chuan sang ni le som vel khan helai sai rang a hianin rail kong tur an ron sarveya chu rail kong tur an ron sarveya chuan karam hi equar ania ti chuan tuna solaya sai rang din thara tunnel seiber chunga son ram kanaya chu rail kong rail tunnel atan lai chiat ani to a amai ro chu voin ni thleng hian compensation pek kalani lawa hemi chungchang a hian kan DC le railway lam kan thu nei tu te hian arang thei ang bera he kan ram man hi poisa hi min pet chuak turin voinia hian kan ron nge na ti chuan chu ba ka chuan tuna nimina DC ina min ko chungchang a hian kan meeting na thu chuak hi kan lunga oi lova spot verification hi voi tam tak ti to ania ti chuan buan ne le railway le DC lama tangin officer howin an lo kala chutiang ang ani lai chuan akum som pahni na a hian spot verification abula tanga min kalpui le antuma hei hi kan pom lowa kan du lova chu wangin voin ni a hian he kan du lo na hi kan ron au chua pui ni ngal sela chuan thil pakhat le chu he kan ram compensation hi arang lama sum hi min ti fel sak ani lo chuan thu nei tu lamin atu langin ma kan la chho je langa atul chuan rail kong te po hi keima ni ram chin hi kan lo hum halanga kan block don ani ti kha voinia hian ka soi duwa keini tuna heng mi pali te hi cheng khat ma la pek lo kan ni a arang thei ang bera DC lam le railway te central lam kan ho tu te po ina min ngai po mo a voin nia kan interview hi an lo mu ani chuan arang thei ang bera min chin fal sak turin kan nge na tin chu ba ka helai hei keini zoram zofa te chuan helaya rail kong local hi kan PM mudia malak na ania achunga po hian kan loma kan ei le barte kan cha khai te lak lu na tura hetia anga rail kong thatak min ron buat sai sak te po hi achunga abikin lom thu kan soi ngalanga ti chuan chuti rualin helaya keini kut na thok te kan ei le bar zon na kan ram min ti chia sak tak sia chuan arang thayang bera heng kan ram te hi enfia le ngai lova tuna hemi supplementary award lisa omang hian arang lama he kan poisa mu tura hi min pe chuak mai turin railway le DC lampo kan ngen ni sela atha ome kalome tirem long ha ka kania sai rang din thara om kania tuna hian kan ram hi si lui plongkol tui khur ania elai rail ina an lak dana chuan 171 tunnel bul ania eta hianin heinian ron ti chuadana hian nimina lama te po DC te nen meeting kan an nei hawa kan lom hle a amaro chu thazok ngai tura anin ngai lai kan a thazok kha chu alo mel riawin kan thria chu wang chuan voina hianin hei kan interview ta ni a chu wang chuanin tu nu na hian railway le kan du dana chuan hetilaya survey an lo nei to joint verification spot verification an lo nei to angkhan kaltlang pui thei ni sela ani lawa joint verification a kha ti thatle an du na chan la ya kha kan khe thiam thei lawa chu wang chuanin joint verification a kha an ring lo ani chuan a thok tu te po kha a ma a lo ti tu te po kha tu na thok la hian an za lo ti na te po ani thei ome chu wang chuanin tu na mi hi
an lo ti to ang hian kaltlang pui ni thei sela kan du a hei kan an soi du na chan chu survey non le hi kan du lo lam kan ngam lo lam ani lova amara chu tulna a om to in kan threlova tuna mi ba khi mu chu turan nei don chuang lova chu wang chuan in ama verification an lo la ka te po voi khat mai ani lowa voi li voi nga vel chu anon kal to ni heta hian railway lamte dc lamte buanel amep cm tu company lamte khatiang khan anon kal to a chu wang chuan tuna mi ang hian in anon kal ti chu ani lo chuan arang lama min pek ani lo chuan in nia tulangin ma kan la zel dona tul chuan mani ram china kha rail kong ti buai lovin kan lo hum halanga adule an lo pek to china compensate an lo pek to china khan dule an rail kong ai chu lo suan mai se ti kan du da na nia ke mani chuan an kan ram chin kan lo hum halakha kan digna ni in kan thria chu ta chuan hoi takin kan ding don ni ti kha kan an tar lang du ni e lo me kan la don lo chana hi nie Delhi te Guwahati te Guwahati po voi ni kan kal to a dorin chuta chuan hei in la thei do ne min tia amai ro chu kan lak thei lo na chan lai taka hi hriat fi har sa kan tia DC lama tanga kan zo in DC lamin railway lama tangin min la chang thei lo an tia railway lamin engkim DC lama kan pe phei ton ti boxia chuti lai chuanin DC in railway lama vakal ro an tia railway lamin DC lama an tia ka tianga tir kual reng kha kan nia wangin chu chu kan la lak thei lo chan pakhat ania enge amutan lai takhi kan la thei lo ni lai a hian DC chuanin nimin lama kan meeting a chuanin pefel vecto antia kha kan soi chu ka ma ro chu engma pe kala om lowa antia tuna hian award li sahi mi somle palia hi DC chuanin railway a kan submit to a ama ro chu voi ni an submit to ni ama ro chu channa kan la mulo an ti ania chu lai zo ka chu channa an la mu thei lo ni DC lam zo khian award list ai DC na min ngen puina ani zoka chu petura min ngen puina ani zok thei ome amaro chu railway lama train channa ala thleng lo ni thila khan railway lampang khanin an ramla ka tang khanin poisa kha pulchin chu pe chho tawang khanin kan lo hria chuta chuanin a chang lo kha mi som chuang in lo ma ta chon thil dik lo awanga lo pon he tun om tina nge nia ta khalai khat nge in hu da nang ma ni ai lo dong tu om theiam ti te le tu nei tu lama tanga dan dik lo man la tu om wanga chang lo kha in ni thiang em hela hi chu hriat thiam har sakhop maya thil om thei te pawh ni thawa thil nia cái đi chuan kan zuk hre thuk lu to ka office work lam ma hi chu wang chuanin kan la ti tlema thil om thei te pawh ni thawa tin thil om thei lo te pawh ni ve thei thaw ni khalai khanin khalai ka chuan chiang taka chu tiang kha tiang chu ni an ti tur taka kha chu kan la hrelem lo apoi khotanga vel kongron lut tu chung changa hian compensation dong lo mi som pali abi kin mi pali pe chon che kha pola dong lo ni a soi tu na hian har sapna to kan omek ning kan lo hria ke thil chung changa khot tang khoi tu ni ti hriat pui reng em ke thil chung changa eng angin nge malak pun te lo nei tem ka toi te mi se sak te o hriat pui e oi me angzo ke hi oi me president Timothy Malsom ki ba sai rak din thar lampang kan ya chuan hei ka bulami hi puzel thiam hi ba sai rak din thar branch oi me secretary nilai me ka dia nia I an la dong lo wa tin kum sang hi som hi pan hi spot verification don ti don po khanin kan pan hi hianin kan tel pui ani ta chuanin an huwa khanin DC khan abik takin puti rem lel ha ka hi ka pate ania chua po chuanin spot verification ti na po ka kalpuya tin DC a po khanin ani ai kha ka han kala ni DC office a khan DC na min ko po khanin ani ai hi ka han dinga kum sang hi som hi pan hi o pi hriat zuali
DC lai ania chulai chuan ari te ho tenen po khanin min ko hawa ta chuanin ama office ngai po kan meeting hawa in la dong lo ani chuan in hungei tur nei ti kha chuanin min thla nge ya ai tun thleng chuan poisa chuan la dong lo chu ania abak a han ma han lak zui dan poi kan thiam pui chuang lawa ma se an mani hi chuan thei to kin ma min lak pui run ti na ti he chuan an lak pui ve zel chu ni imin lama khan DC lama khanin thutkhom kha an nei ni kan thela dong lo te nei khan DC khanin okang se som pakua verification nei that le turang khan thu na khan CM ni khan kan lo she ti ro chuanin ram nei tu te hianin apamom to lo tu khan soya chan chu verification kha patlang khoi tu te hriat pui na in tum tam tak chunga vel lai hello nei pui to ne he thila hian verification khan nei pui le kha atulin ti nge he thila hian ama in nei to sa kha nang ni chon pin tra ka inga nge ngai lo la kha toi to in so sakte nei kha atul na ka sha to lem lawa ama spot verification an ti po khadin I buanel atang ten anong kala DC atang ten anong kala DC atang po khanin DCIO khan SDO sadar po harong kala tin helaya kan VC masa pueng sangpu ngate hote po antelani so kai ni po kha ueme ang zong chia ni lo deuh si enge kapatera mani wang khan ai te po hang kala ti tiang khan ya awa ueme ang zong te po songkal te po suni thau mai la om thong da sung khan ma se ueme ang lo khan chung ten ni na wang zok khanin kan han tel pui kha ania tool ka tilem to lo kai ma chuanin ama spot verification an ti kha aron ti tu te kharing hel ti dip lo ang zia zanga tuna ti tharle an ti la hi chu kai chuan fu ka tilem lo chu mi om zia chu tuna compensation na dong lo te hi extra pui na ngeya ram dik tak nei tu ni ti lai kha chu in chen pui chen pui ti ro chuan compensation verification nei to ro compensation dong kha tamzo kan ni to tamzo khan don to wang khan an ni bi ka ti that le la ya khanin an poisa don lo chan nei thil dik lo dang om wang ani thein in thiam ani thei hi chu ka ring lawa an mani ngai pon spot verification ron ki to chiang takin an ram chin ten ko ka ta chuan complaint thei ani hun lai pon an complaint lawa en ram chin ani lawe ti po kha chuang lawa ta po chuan in DC chuan buanel te hoten an tiang khan SDO sadar ten DC office khanin kan kala amet nen lam po khanin ka kok thlap ani an ram chin kha tiang khan min pompui vek to nu kha ania tuna enge spot verification han ti thadle la hi chu in delay kwal tumna mai nin ka ria atul lem ka tilo ke ma chuan in du mala chu khotlang khoi tu ang chuanin in hriat puina pialama dong le se ti kha in du sak tuina kan du sak pui sim sim bokai